Tôn trùm chu Honey Burger chan chin alo huai sen zia kanen ho le don ani Honey Burger chu rul pui lian zet mai na zem bet reng maya ching nia in ron se atuma amai ro chu rul pui chuan alu lo lek vut vut awangin a se mai theilo Honey Burger po tal chuat tumin na bei ve na samai ching nia po chuan a en reng maya Honey Burger po chu achana chaw ve khop mai ching nia na van se avatum thina van nei thlak takin a tal chuak ta lau mai Honey Burger le ching nia chuan rul pui chu anin chu talu rup mai Honey Burger chuan a chaw tan hnim puk lama a hnuk lut ta Honey Burger chevel en ho liang an tiron na sa thei le mai Honey Burger chu boma an mana an da an chhuat dawna camera nen uluk takin a chevel thlalak tumin an tin thap maya an chhuat a chenga pakhat chu tlan mai pakhat chuan a bulawm te chu ron se atuma an tlan chen a samai an nui a zan a samai le Honey Burger chan chin ti an zir ve na sa hle ani sakei bak nei le Honey Burger po anin tong le a mei ko sakei bak nei nu chuan rak khum vela chazongin avak le na samai kei pui le hayana te pon ti poin sa thei le ani tui vok lian hle ang zau thei khop mai chita chuan thingkung Honey Burger a lon pui zok ani kha rul te kongwal kai kuang te po adu du hi ei miam miam mai ni an lau thon na ei hi anei lo re re hayana te nen te pon sen an tum thina lo ngam ve zel mai boxi a boi thlak tak zitani an boi hle mai Honey Burger hi avun hi a cha thai mema ram sadang te hian an duang tha nin an se theilo ni na langa an huai em bok ani sakei bak nei pon se an tum ve a amai ra chu alo be de ve zel mai anin len lei sia ni Burger po tlan char me sakei bak nei yen nom zela Honey Burger hi chun han se don po ni sela atan chun sakei bak ni chu alian lutuk amal pui pakhat po atiat meu lo ni Honey Burger hi eng ma chu zong an kal hi an huai em fin po hi an fin hle ani rul vasele tuma saphai tun tum chu khoi la ka tum nge mani le hai na samai hi ju saku
nen anin nor deuh dawn emawni saku pawh a inhro sana sangei mai saku tak nial pawh an lo la tiat lo ania an lo te ve na ro ani bargar pawh saku chuan a kap nasa mai a bur fur mai le ani bargar pawh a pui khawp mai he in thuam na tha tak nen in thuama sakei bak nei chuan ani bargar chu thingkunga se le a ma mai ro chu tlawm mai in ei tir mai bi ka tum lo a sual let ve ngar mai a fit mel thek ve an tlan dan chu khuai lak le atum dawn ani khuai hi an du em a an zuk hi an ngai pawimawh lo emaw tih mai tur hian lo hin nei lo khawp a thlar an pu va thing karong mi te pawh ei miam mai heng rul te hi rul muk an ang riu rual hianin thale rul te pawh an ang khawp mai tuna ei mek hi rul pawh hi an du em ani rul hi an se hian rul pawh hian lo se fu ve lo chuk fu ve hian nei ve zo a nan tur hi an ho ve tho anin ti nem lai an chuk fu hi chuan khawmual kai kuang te pawh hian chatui tak ani hmel ani hi rinai takin thlai nei kim chang tat khuai ala he rul te a choi thin ho anan tilang zuai ani an hanin ti par hi chuan a lian ve hmel khawp mai hmul par nen tlan le ta thek mai chu zongin sakei bak nei no te le a pui nia hei tak eroi chu chita no ani hmel anin tong le dawn emawni ani bargar nen in thlir le tiang sakei bak nei nun ani bargar se an tuma amai ro chu ati le thei tlat lo ani bargar pun satel ai ani hi ai thiam khawp mai alulama tang ati sa pot dok dai mai ti phel loin a thiam kher mai eng tui nge mani hei a char fu le hlau mai eng tin nge ti zel dawn an nor lum kuala eng tin nge ati dawn ni boma ei turan da eng tin nge yang tin camera an kama a chen dan anen zui le mek ani a fing ve khawp mai hei kong ka kal na te pawh a hong thiama kan bible in mihring chaw lo chu zirtir an ngai lo an ti zong hi
ramsa hi chuan a kim ani hi zirtir an ngai lo kong ka kal na po rinai takin hong thiam khop mai turu khop mai chita ne an in sual le me ka a khosak phung le om dan phung vel hi an tilang zuai zuai ani chita in ado te ro sia apui na ran chan le lau mai alian zok hian tlan che duai zel maya nu wang chuan ramsa huai tak chu ani ti hi a hriat hle ani an che dana hian tlom na le beidon na ramsalam dangnan sian tumpon tlom mai lovin beile trang ani tlat mai hlauna apian pui lo muni o ti mai turin hayana rolina nan ti po khian khi an tlan che zo an tang zel maya jesu chita in thingkunga a sea lon puya thingkunga eya tumai amai no chu che thei mang lo po hian ala ham trang ramsa huai ber ni na record abrek ani sakei bak nei te pon han se an tum viau tak nangin a to pa chuan honibar gar hian atlom le nge thin a huai ve le ni bom chunga ei turum te ei thiam lo tin an kama thang chu camera in thlan la he an uluk hle ni pui khop mai an che zia te an zir me ka he turu tak zetani pui tak chu ani ti zong